movie in chan na chuan mi panau pang le me chenau pang du deuh mai hi an ron langa mi panau pang jok chuan me chenau pang chu thi cha bi loket hi pe in kan len huna he cha bi mang hian ka loket hi I honganga ti chuan kan in nei don nia ti in chu cha bi manga a hun tur a thi or lai chu a entira nau pangte an ni lain chol manga an jin a mei cheton adu em mai chu an len huna in nei puya asomani kumtam tak aliam le nu chuan chu mi panau pangpo chu tlangwal mel thataka aron seiliana ahming chu ichi jora ku ani yakuza group ho tu pa fapa ani a engtik nia emu chuan apa thlak tu turangai ni in chu mo phurna lian takani khoi hmuna po kalin engthil po ti don se yakuza member te chuan anzui kwal reng thina anza lebok nima sela rakuwa chuan an boss fapa ani na anga za takachi bayan buk thin tele second generation yakuza leader ti an coach hin te chu angai thei thaklo yakuza ahwa thu chu tlang takin a choi pop mai thina midang te anga pangai takanun man chu adu dan ani mai baka ama po chu tharum tho na lam ngai na mi alo le minun nem tak ani rengani nikhat chu school a thleng fel deu chia tia a hnung lama tang meiche pakhat hian an school gate in khar to chu arun zwan khuma chuta achum na tur a mazon taka chuan rako chu alo oma wangin a khik palta pop mai rako chu athal chiang le a athin rimsa te reng nen chu nula harwang le kher em po nei lo lang chuan ngai dam po dil talo chuan akal san zui ta daya chuta an klasa zirlai thar tur an soi chu tu dang nilovin chu nula kher chu ala nil zel chu nula ming chu kirisaki chitoge ani a rakuan a morwal chuan vapan nain engwanga ngai dam dil wakal son da enge ani te chu azota zirtir tu le zirlai dang te ma a chuan an inhnial zui le ngal chitoila chu sabrama reng thin alo ni bok nen ami zia chu atlang em maya rakuwa chu inhnial dan tir atum bik thaklo chu mai baka achak em le ngala tharum tho na lam ngei na lo tak rakuwa chu akut khat lekin athlo thei wa mai ni rakuwa chuan an klasa chuan meiche du deuh mai hi aneya ahming chu kosaki onodera ani chitoi anglo takin meiche nun nem le zoi oi deuh mai hi ania a meiche du thu samani nima sela rakuwa chuan aril ruput mangte chu a hril ngam mai bik lova aruk tak chuan onodera I chu a thi hong thei tu tur ano panlaya chabi apek meiche no pangkhani se ati hle ani zan khat chu apa in thuthin thong zet mai ashila an yakuza group pakhat chu New York lam chuak group ro thap zet mai beehive anti te nen chuan in sualin an pol te chu na taka an in hliam thu te ashila rakwa ngei po in chung hliam tur te mu chuan rap thlak ati hle ani apa chuan soizom zelin chu an inkara buaina ti top dan kong chun chu arranged marriage ani thu ashil ta phong maya yakuza le beehive fa te ve chu an in nei turani apa chuan beehive gang leader fanun nena an in nei na tur chuan ruwa man na alo siam fel vek to zuya rakuan dolova ahnial ani chuan buana lian tak a thlen tur thu apa in asoi mau mai boxi apa in rem na alo siam pui diam to boka wangin du thlan tur nei lo ti rakua chuan asia a chuta chu anupui tur chu tu dang nelovin an school alu thar ani masabera tanga boina alo nei pui to chi to ingei chu alo ni chitoi po in raku mel mu chuan ama ang thovin a thong ve boka chu in nei na chu ti top ngal veka du nima sela an pa te ve chuan pol pani te in kara in rem na a zel theinan kopul anga in ngei taka tur chuan an nor lui miau mai si a chuwangin raku le chitoi te po chu mi te min muwa in mangai tak anga leman chan zel alo chulta ani tider mai an ni boka wang chuan dan tur po an thiam lo hle a chuta chapa chitoi bodyguard Claudia chuan an tider mai ni angai na alo nei ruvetlat mai bok nen indei tura kalului an ngai chang te hian a en thli thlai renga rakwa veng tulampo an bang chuang lo du lo in pe lo viau ma se in mangai ang taka indei chu angai si
chuta theu ti boy zual le turin rakua le che toi te mi zia chu a in anglo le a movie en tura thutluk na an han siam phata changin an du zong chu a in ang theilo ngal an be seilo takin an chungchang chu skula chuan a thang chuak rang le a midang te chuan lompui hle ma se rakua ero alom lo a chan po ono derai wangani ono derai po chuan tong kamin alompui na thu te chu han hlan ve bok ma se aruk tak chuan a thik hle thunga a chan po rakua chu alo du ruk ve reng wangani lelama rakua le chitoi te inkar chuti dernam mai ani laring fantu klota chuan sikul thlengin ala zui kwal reng zela chutia abul naya klota a renga wang chuan chitoi chu a hnual roya a chan chutu ma in an nei ngam lo phani chutiang deuh cha chuan a school lu na masa a po chian alo nei theilo pha to a gang leader fanu ani thuan sha chuan mi ten an nei ngam lo zela chian po anei theilovani chitoi ri ru tur chu ral khat tanga lo thlir reng tu raku wa chuan a sha thiam thunga a chan chu ani po in ano pan laia changin chutiang deuh cha chu alo tong to china apa thu pek angin yakuza member te chuan akalna apianga anzui kwal ring chinani klasa chuan chitoi chu ama chawin alo oma ati dan ngai te in ale khabute a chuan zirlai dangte mizia alo zirchia na chu achun zoma chuta ahnung lama ngoi renga lo chura ko chuan kapuina imamu em ti in chitoi chu thian siam dan tur alo zia to na le khabu chu ape a rakua chuan tong thamwan pa in ani po in ahma chuan thian ane ngai bik lo thu te ama ang deuh chia le khabuwa alo zia ve thin dan tele aril ru tur asha thiam pui thu te chu ashil zuya chuta chitoi chuan ani chuan min zirtir ta che ti pa chuan ale a han chu azewa rakwala chuan fiam zui le zevin khatia I om khan idu om nia alawanya a han ti vele zewa chullok an nei lain an classmate pakhat chuan chitoi do kan ati thluk palna lama ale khabute an chanchin alo ziana te chu an hmu chuaka chutia an chanchin kimchang takalo ziak tu chitoi chuan an laka thil tum thalo tak an nei ni tura an ngayani nima sela ono de rai thung chuan chitoi chuan thian siam atum mai chawani ti asha thiama an thian ni adule du lo zot zuin chitoi chu a hlim ngang maya rakua po in alo lompui ve hle ani nikhat chu zirlai thar an nei belle a aming chu marika ta chi bana ani mi hausa le thil ti thei tak chung kwa changa lo chur chuak ni in apa chu police officer lian tak mai ani a ani po chu chi toi ang che in veng tu anei reng bok amel thaboka mi pa te chu an lo phur ngang mai ma si an be sei lo lutokin marika I chuan rakua chu avakwa deu bor maya apasal hwan ani thule an in nei thwai tur thu te chu asoi ta phong mai chu chuan rakua ngei po chu a thong le a achan po marika I chu tunge ani a shengai lo shemani nima sela marika I thi ora mu chuan anno panlaya apek chabi kha angriau hian asia a chuti line chitoi veng tu pakhat jok chu cheerleader anga inthuam hian kongka zona chuan aron lang hlol mai chitoi na mu rualin lemchan chu an chun zum ngala rakwanen chuan an in nei chep to thu asoi ve ta phong mai chu chuan marika I chu a thong ve dewa ma se in thik tir atum na maya ngain rakwa hena chuan in thik tir ka harte mayania o a hanti zui chu vele rakua po chuan alim chana chunjom ve watangai ti asia a chitoi nen chuan an in hmangai tak zet thu asoi vele chuta an boina chu are to mai dona angai lain klota chu aron lang vele marika inena an inkar chu soi fi ngal tura vowin rakua chuan an inkara chuan engma a omlo thule shet po shet ngai lo thu te chu ashil fia cham chia klotan chi toi nena an inkar ti derna mai nia angai idan chu so son sak ngei tumin rakwa chuan chi toi chu a hmangai tak zerani ti klota chu ashila athu soidan chu ati tak mel ema wangin an thu soi lo ngai thatu chi toi po chuan rakwan alo du ve tak tak ni inangai hiala a mela chuan alom lo shan lo ti alang
chumini atang chuan rakua le chi toi te chu in ngei deuh sotin haupo an in haut lem so hle nikhat chu rakuan a thi chu enin chu thi hong thei tu cha bikol tu ano pan laya in nei thu alo tiam pui to chu zon mu nge ya tum thu le a thu tiam chu hlen chu nge ya du thu chu a soi chuaka ma se chi toi chuan anga event zui vak chuang lo rakuan en chuan an pa ten in nei turin norma se in nei lam chu angai tu atak tak bik chuang loveni nikhat chu onodera inen rakua te ina lekha zir turin an kala chuta po chuan chi toi chu veng tu ten an thla thlapa chuta an rin lo lutukin police lam an ron lang ta hlol mai ma se thil dang wang ni lovin marikai chuan rakua thin lung ala ne thei in ringin azui ruzel hi aloni lekha an zirlai chuan chi to in onodera chu du deute anei to reng rengem a han zota chuta onodera chuan rakua adu thu chu asoi chuak chepa ma se soingam le lovin tuma du ala nei lo thu asoi ta zoka rakua chu a hnual royani ti a mela chuan alang lekha an zirlai chuan marika ichi or chu chiang takin a mu theita a ti chuan ani chu alo rin ve deu no pan laya chabi a pek kha ani lo ti a hre chiang theita ni lekha an zir zo nu chuan rakua le chi toi te chu room pakhata hian yakuza member te chuan an kal nan ta thut mai an pahni chuan an lo in hnai zual theina na an ti ve ngei chu ania nima sela an be se angin thil a thleng ta tlat lo chi to in thima hlau hle hi alo ni a rakua ke a chuan von bet tlatin rakua la chuan alo oi sak vak lo ipa te reng nen thim hlawa mo a han ti vela ma se chi toi hlau lu tuk mela mu chuan ati der lawani ti sha in a top le ngal thok le khata klota aron lang le thuta lalfanu tia au chulin kongkhar chu aron tlo hong ta thwai maya chuta rakua le chi toi te lo dan a mu rol chuan a thi dang le ngal zan khat chu onodera in a thida that chu a han ena anno panlaya rakua pek nge khani in onodera ichu kha me chenau pangkha lo ni onodera ichuan chu thu chu aje plata rakua chuan a the ngil dai to nia alo ngai wangani ti chuan rakua chu in hriat chhuat tir le ngei tumin chumi tur chuan tum khat chu an school cultural festival drama a Romeo and Juliet theme rota a achan po anno panlai khan rakuan Romeo le Juliet chungchang alo soi to wangani chu arot na chu an zirtir tu le a classmate te chuan tha an ti tlang hle a ma se chang tu nu role play turin amma aya chi toi chu an thlang ta dai maya onodera ichu hnual deu ma se rakua le a thian nu chi toi te role play tur chu ala support vezel thawani nikhat chu villa pakhata hian Romeo and Juliet drama zir tur chuan an riak chuaka zanlama chuan infiam na hun te mangin an infiam na pakhata chuan onodera ile rakua te chu an tangklanga chu hun chu onodera po in rem changa lak nge atum to ani nima sela khwanu ruat an ni lo wange ni awan ne na chu akal tluang thei tak tak lo an zinga pakhat chuan chi toi churam hnuaya abo thu le an hmu zo lo thu aron soi tamai chu vele chi toin thima hlo zia sha in rakua chuan awazong tangala revak lova hlau em a lo kur zo izoi chi toi chu awamutani zan khat chu an role play chungchang le eng ma soi duna an ti lain chi toi chuan aril ru chung ril chu tim taksi hian asoi chuak ta a he kan in mangai na lem hi atak ni don ta sila kan pani hian in rem taka kan omdun thei zel irengem ti in rakua chu azota top maya chu thu chuan rakua chu a thong tak zet abe seilo lutuk lamania wang chuan a shil hai man viawa ma se ati dan ngai te bokin fiam thu zongin alak sak le ta daya te ulo lutuk iboro si a ipa boxi kan in haw rengang chu molle ti in a changa chu a chana chu chi toi be seilo takania wang chuan a hnual rui mai ti chuan lam siamin room lampan chuan akal santa daya chuta room ma alu tur cha chu onodera ile marikai te in belai chu mu in onodera ngonga thi chu amuta onodera chuan marikai zo na chu changin
anau banlaya mi panau pangina ape ka ni thua soya chupa chu tun thlenga ala du thu le ama chuan a theingel to nia arin thu te chu asoi chuan chitoi chuan chu ami soi chu tunge ani asia a in thiar fitli mangai ti a she thiam ta ni ti chuan atu ka zirtir tu le zirlai te ma a chuan ding chuakin Julia ti rola chang chuan a in nu do thu le onu dera I chu a that jok tur thu a soi ta thut maya anga inna an shelo tlang hle abik takin rakuwa chuan a she thiam lo zwala thil diklo a om ti chu shema se a chan a zo in chi to hi chuan chan na pedu si lo chuti lain ono dera I chuan Julia ti rola play tur chu a phur to hle a am a alo zir mal lai chuan chi to I chu ron lutin thudik engkim raku nena an inkar chu lem chan mai ani thu zong zong chu a shil ta veka chu mai ba ka rakuwa thi chung sang chu shil bokin rakuwa chuan tun thlenga ala kol that reng thu le acha bikol tu chu ala zon reng thu a shil bok atu ka chuan rakuwa le a thian te chuan final rehearsal an neya nima sela vanduai thak takin ono dera I chu che swalin a ke ati hliama akal that thei tak lawa wangin a role play tur po chu aban san hial anga email ta hle chuta ono dera I chuan an perform hun tur a hnai to mai ba ka midang hanzon le na hun a to lawa wangin chitoi bok chu Julia ti role play le mai tur chuan angen zuya atira chitoi chuan alo hnial zeta ma se an din mun chu a she thiama she tak chungin chu rol chu halo pom vele ta ni a hun ron thlengta yakuza le beehive member te chu an fa te drama chan en tur chuan an ron kim ta chap maya chu chuan en tu po ati tam pha hle an pani chuan an zam ema thei top choin atira chuan script ang thlapin an kala ma se chi toi chuan athu soi tur chu a the ngil tatlat maya chu vele rakuwan engpo soi vat tura alo shil angin aril ro om tak tak te chu a soi chuak ta pop pop maya rakuwa chu a chair thu te le bean sprout an thu te a soi tamai chuta rakuwa po chuan alo du big lo ahma a an infiam dan ngai ang bukin chi toi chu gorilla yang si te a han tilet vele boka chu tiang chuan stage a an in hnya le lop lopa ma sevan nei thak takin mi te chuan a script vere nga in an lo lom phian maya kutan beng ta dur mai an drama chan lai ngei po chuan an ril ruwa thil tam tak alanga sin top na bera chuan raku chu Julia ti wanga thi tur ani lain chi toi chu a thole thuta raku chu amita tak enin a hnunga ono dera ilo ding reng chu a entira ikhwanu ro chu heta hi a ome atan idamangaya hlim takin omdu nang cheu ti in rakuwa a thana thu chu asoi chuak ta ni drama azo nu chuan chito in New York a let atum thu rakuwa chu ashila thilshil tur danga nei thu soin in chunga alo nga tur thu ashila rakuwa po chuan shil tur ane ive thawa wangin phur takin in chunglama chuan a han chowa nima sela ama alo ngak tu chu onu dera izo kaloni chitoi ruam man na vek alo ni a an inbiang na chu ral khata changa lo thlerin a hmangai rakuwa chu hlim taka om turin akal san zui ta ni ono derai chuan an no pan la ya thu alo tiam pui nge kha ani thu soin a thi chu aron phor chuaka rakuwa ala du reng thu te chu ashil zui bok rakuwa po chuan kumtam takliam ta a thu alo tiam pui a mule chak em mai a mu chuak le ta chu alom tak zeta ono dera ichu tun thlenga amma ala du na awang chuan lom thu ashil rwalin ngai damadil telbok a chan chu rakuwa chuan chi to ichu alo hmangai man to tlatani vane thlak takin ono dera ipo chuan rakuwa thutluk na chu alo she thiam hle a atan chuan ma ani ril ruput manga chian tluka poimo a omlo thu shilin rakuwa chu du sakna a hlan zui rakuwan chi toi alo hmangai zia a in hria chuan nu chuan manmo takin a zui ta ngala a bodyguard te puina in New York pana achua ma ngeya nan man atum ru hle ani chuti rwal chuan cloud a aron lang le ta atira changa rakuwa le chi toi te inkar chu alem mai ani ringtlat tu kha ani a chumi tumpo chuan rakuwa chu soisa in chi toi a hmangai tak zet ani chuan fia turin ati a
aluwa silai tin chungin vote ma se rakua chuan tlom san atum lo klota chu chole tin silai chu met puak turin avoleta amit menga tang chuan ati mai mai lo ti alang chuta klotan silai chu a met tangeya ma se amu walo omlo chuta che chuan klota pu in rakuan che toi chu a mangai tak zetani ti apom veta a che toi chu vo zui tura shelin a omna a shil zuya a kal santani chuti lain che toi chu apa private jeta thu in a thlok chuak chep to a tukvera chang rakuan aron zui ti chu a muthe chu khovo tak noya chuan che to I ming lamin a zui zela atopa thlona po chu ading veta che toi churon chuakin rakua chu aromia fom nen ala omreng a mu chuan fiam le a hantum zeta ma se a chau to ziale klota nena an in ma chonna atanga a hliam te a mu chuan a khongai hle che toi chuan I mei chezon lai kha kani le nem enge iron ti alo ti fata chuta rakua chuan a hriat vek thu lo shilin ikyanga ko omlai kha ka hlim lai berani a kalo du na che hi a rei to a kalo shlo zo kani ti in che to I a mangai thu chu a shil che to I po in a mangai thu lo chang le tin an in ko a du tho taka info pin chu alem maya an in mangai na chu atak ram alo changta ani